ilamakan in herze se tuanin kan fa gangse ilamakan in herze se tuanin kan lamang kan lamang kan fakte o kan fakte kan fakte o kan fakte kan fakte o kan fakte o isu inun luitu kalau neita nau bằng dòng teu lâu ngai khát teu chan đam mi thế na công ôn sam chu hey Isua Krista hi bất thian phật ba ni chu thu chu I oi chuan chan đam mi ni ang Isua hi ring ru chan đam na ani ram wa sai I chan ve the na chan đam ni in sha bian thar om zia chu bất thian Isua ding hi a to ke ko vel sual thim ma shin fa te zinga Isua Krista chu alo va ya nang le ke ma ta anun alo peta chu thu chu I ring chuan chan đam mi ni ang Isua hi ring ru chan đam na ani ram buat sai I chan ve the na chan đam mi in sha bian thar om zia chu bất thian Isua ding hi a to ke le ra thi kha anjal ta khana ma se a tho le a